Roreltute bungriatna Tin Ephraim hote chuan a hnenah, Engtizia hetianga min ti nge i nih a, Midian ho i beihna ah chuan min sawm ve lo, an ti a, an hau nasa hle mai a. Tin ani chuan an hnenah, Nangni aiin enge ka tih u chuak bik le? Abiezer ho grep loh ai hian Ephraim ho grep hmaih chhar hi a nasa zawk lo vem ni? Pathianin Midian ho lal Oreba leh Zeeba chu in kutah a rawn pe ta a ni a. Tichuan nangni ai hian keiin enge ka lo tih u chuak theih bik ni? a ti a. Chutichuan chumi thu a han sawi chuan a chunga an thinrim chu a reh ta a. Tin, Gideona leh a hnena mi 300 awmte chuan Jordan lui chu an zuk thleng a, an kan a, chau chung chungin an um zel a. Tin, Sukoth khua a mite hnenah chuan, Heng ka hnung zuite hi khawngaih takin chhang per pe teh u khai, an chau tawh em mai a, Midian ho lal Zeba leh Zalmuna ka um a ni e, a ti a. Tin, Sukoth khua a milian hote chuan, Zeba leh Zalmuna chu i kut a awm tawh ang reng a, chutia i sipai hote chhang kan han pek mai tur chu, an ti a. Tin, Gideona chuan, Aw le, Lalpan Zeba leh Zalmuna chu ka kuta mi pek hunah, thlaler hling leh hnim hling nei te chuan in taksa chu ka chhun thler diai duai mai ang mawle, a ti a. Tin, chute tang chuan Penuel-ah a han kal a, an hnenah chutiang bawk chuan a sawi leh a. Tin, Penuel khua mite chuan Sukoth khua mite chhan ang bawkin an lo chhang ve a. Tin, Penuel khua mite hnenah chuan, Remna thu hawna ka lo kir leh hunah he kulh hi ka rawn ti chim ang mawle, tiin a sawi bawk a. Zeba leh Zalmuna chu Karkawrah an awm a, an sipai hote khawchhak fate sipai ho thi bang zawng zawng 10,050 lai te nen, Khandaih keng mi thiau nuai khat leh 2000 an thi si a. Tin, Gideona chu Noba leh Jokbeha chhak lama puan ina cheng hote kawngah a han chho va, sipai hote chu a han bei a. Sipai hote chu ralmuang takin an lo awm si a. Tin, Zeba leh Zalmuna chu an tlan chhe ta a. Tin, ani chuan a um a. Tichuan Midian ho lal pahnih, Zeba leh Zalmuna chu a man a, sipai ho zawng zawng te chu a tibuai ta nuai nuai a. Tin, Joasa fapa Gideona chu Heres chho atangin indona ata chu a kir leh ta a. Tin, Sukoth khaw tlangval pakhat hi a man a, thute a zawt a. Tichuan Sukoth khua milian hote leh upate hming chu a ziak sak vek a, 77 an ni a. Tin, Sukoth khua mite hnenah chuan a han kal a, Zeba leh Zalmuna hi en teh u le, he mite hi alawm, Zeba leh Zalmuna chu I kut a awm tawh reng ang a, chutia i mi chaute chhang kan han pek mai tur chu, tia mi ti el vei kha, a ti a. Tichuan chumi khaw upa te chu a man a, thlaler hling leh hnim hling nei chuan Sukoth mite chu a zirtir a. Tin, Penuel khaw kulh chu a ti chim a, khua mite pawh chu a that a. Tichuan Zeba leh Zalmuna hnenah chuan, Tabor tlanga in mi thah te kha mi eng ang nge an nih? a ti a. Tin anni chuan, Nangmah ang bawk hi an ni, Lalfa anna an nei theuh mai, an ti a. Tin ani chuan, Ka unau, ka nu fapa te ngei an ni asin. Lalpa chu a nung ngei ang hian anni chu lo zuah ta ni ula chu ka that lo tur che u, a ti a. Tin a fapa upa ber Jethera hnenah chuan, Khaile, nangin that rawh, a ti a. Nimahsela tlangval chuan a khan daih a phawi lo, tlangval mai a la nih avangin a hlau a ni. Tichuan Zeba leh Zalmuna chuan, Nangmah kha lo thawk la, min rawn bei ta che, patling leh patling inbeih tur alawm, an ti a. Tin Gideona chu a tho va, Zeba leh Zalmuna chu a that ta a. Tin, an sanghawng sei nghawnga nghawng kawlte chu a la a. Chutichuan Israel mite chuan Gideona hnenah, Nangin kan chungah rorel tawh ang che, nang leh i fapa leh i fapa a fapa te chen pawhin nangin Midian hote lakah hian min chhandam ta si a, an ti a. Tin Gideona'n an hnenah, Kei zawngin in chungah hian ro ka rel lo vang a, ka fapa lahin in chungah ro a rel hek lo vang, Lalpa'n in chungah ro a rel zawk ang, a ti a. Tin Gideona'n an hnenah, Thil pakhat erawh chu dil cheu ka duh a ni. Mi tinin in ral lak bengbeh chu mi pe ta theuh che u, a ti a. Ismael ho an nih avangin rangkachak bengbeh an nei a ni. Tin anni chuan, Kan pe mawlh ang che, an ti a. Chutichuan puan an phah a, mi tinin an ral lak bengbeh chu an theh chhuak ta theuh a. Tin chung rangkachak bengbeh a dil te chu a rih lam rangkachak sekel 1700 a ni. Nghawngkawl te bengbeh te, Midian lal te puan sen duk tiam lovin. an sanghawng seite khaidiat awrh pawh tel lovin. Tin, Gideona'n chung chuan ephod a siam a, a awmna Ofra khuaah a dah a. Chutah chuan chumi lakah chuan Israel ho zawng zawng chu an lo ui re zo ta a. Tichuan Gideona leh a chhungte tan pawh thang a lo ni ta mai a. Chutichuan Midian ho chu Israela thlahte hmaah chuan tihtlawmin an lo awm ta a, tichuan an che chang ta lo va. Tin, Gideona dam chhung chuan ram chu kum 40 chhung ral muangin a awm a. Tin, Joasa fapa Jerubaala chu a in lamah a awm ta a. Tin, Gideona chuan ama hrin ngei fapa 70 a nei a, nupui tam tak nei a ni si a. Tin, Sekem khuaa a hmeiin fapa a hrinsak bawk a, a hmingah Abimeleka a sa a. Joasa fapa Gideona chu tarkuna damin a thi a, tichuan Abiezrit mi Ofra khuaa a pa Joasa thlanah an phum ta a. Tin, heti hi nia Gideona thih ve leh chuan Israela thlahte chu an lo hnung tawlh leh ta a. Baal te lakah an ui re a, Baal Berit chu an Pathianah an lo siam ta a. Tin, Israela thlahte chuan an vela hmelma te zawng zawng lak ata chhan chhuaktu Lalpa an Pathian chu an hre ta lo va. Jerubaala, Gideona chu Israel hote chunga theihtawpa that chhuah thintu chhungte chungah pawh chuan that an chhuah ve ta hek lo.